Chibai u le, vawiin hi December ni 21 a lo ni leh ta a hei, ka saron umm kumina ka neih thar ka thiannu in min rawn hnawn ka tih kha September thla a umm ka report nawk nawk a kha a ni a hei hi chuan hei ti hianin a lo par ve chho ta a a mawi em em mai a chuanin ka tihsual a awm a hei hi craft a lo nia. Craft a ni tih ka hre lova hnah rang chi phah pangngai mai mai emaw ka tia hei hetah hianin ih chi hnihin a par a ni hei hi purple tho a dal deuh a ni ta hei hi a purple hi a tak a ni hei a in an lo hi maw chuan chumi bakah chuan heti laiah hianin a sen kha a awm a nih chu chumi a sen chu craft a ni tih hre lo khan a kau hnuai emaw ka tia ka lo pawt thla daih a a sen kha rawn tel leh phei se chu nalh lutuk. Tur a nia maw hei hi vai ho craft a nia khan September ah khanin kan report nawk nawk a khatianga ka tih chhoh tak a kha a ni a hei a lo mawi leh em em tawh mai a ni tiru hei hi tianga lo par chho thei tura ka enkawl chhoh dan a kha leh a than chhoh zel dan te khatianga. Umm a than chhoh dan te kha kan en chho anga chuanin hei mawi takin a lo par tawh ta a chuan kan video te min lo en sak avangin kan lawm e. Chibai u le hei vawiin hi September ni 28 inrinni a ni a maw chuanin hei saron hi ka nei thar a hei kan thiannu in mi rawn hnawn deuh a hei hi hnah rang umm eng nge a tial a tia a var leh eng rawng a tih nge maw nia intial a tia hei hi report Hei hi craft a lo nia ka hre si lo va, hemi rawng chi thum a par tur kha nia a hnuai hi hetia hnuai hi kei chuan ka ngaih theih loh vang khan hei ka lo paih daih a ka inchhir khawp mai. A bial turin kan ti dawn a ni laput atangin kan la chhuak anga chuanin a lei hlui te kan paih dawn nia aw. A lei hi a balu thei teng teng khawp mai. Hei hi maw kan sawi duh lawk chu hei kum engemaw zat report lo a nih ka ring a enkawl dan atangin mahse a zung hi a tlem lutuk a ni a enkawl dan dik a kan enkawl a a lei dik ti mai ang khami ang a nih chuanin umm a zung hi a khahin a lo khat tur tur a nia hei ti lek an a chhuak thei a ni chuanin. Awi chu bakah hei a lei ban tlak lei vai ho ina an tih nunna an craft na vel emaw ni khami lei ban te hi hei a la tam lutuk a hei hi hei hi tam thei ang paih ka duh hei en teh u a tir ami kha maw hei hi khawih miah loh paih loh in a awm a nih chu. Hei hi tuiah ka chiah mai dawn mawn le he thei paih nasa ta ngai lutuk hei hi hei hetiang hi paih fai ngei ngei tur a nia hei hi fai deuhin maw a zum kan khawih na dawn hle mai hei chu fimkhur theih pa tawp a ngai dawn a nih hi. Ngaw aw kan chiah lawk mai ange tuiah aw hei hi lei ban ila aw le hei enteh u a zung hi leh tlak lei tlak lei ang hlir khan a awm a tuiah ka va chiah a ka paih fai vek hei a zung hi ti zawng hi chhuak a nih chu maw ka record emaw ka tia ka lo record lo va ka phum hnu hi in hmuh ka duh si a kan la chhuak leh a nih hi maw ti hian. Hei hi ti hianin hetah hianin ka lo phun leh dawn ta a nih chu ih tih chih palh a hlauhawm lutuk hei maw ti hian nghet tawk a phum a ngai a zung a tlem bawk si a. a hneh zawh lo va chet a chet chuanin khaw lo vek dawn a hei chu umm awmzia rapthlak hle a ni khanin kan report leh ta chu a ni e umm hei hi maw hei hi a ni e mahni a ka report khanin ka tih thih kha in hlau hlawm sia hei hei hi ka report kha a ni bawk a la nung tha viau a ni maw chuan chuan hei mahni a ka report ka neih thar ka report kha nia October ni 26 ah chuan lo chawr tha tawh hle a ni hei. December ni 3 ah chuanin hei par kha a lo tum chho tan ta a, a par hi purple colour in a par a chuanin zawm a nih kha maw. Kha a tira ka pawh thlak kha khami nen phei kha chuan kha ka lo pawh thla lo phei la chuan rawng chi hrang hrang pathum a par chho tur kha a ni ta. Chuan hetah a rawng chi khata pawh khi rawng chi hnih ni nangin purple lampang hnaih ve ve lo ni a ni maw. December ni kua ah phei chuanin hei a lo par nasa tawh lutuk a nih chu. Chuanin ka pawh thlak a kha Ih a tang khanin ka vit teuh a nih chu mahse engin hei a nung chhuak ta lo nge ni ka tia maw eng rawng nge ka hre thei tawh chiah lo a ni. December ni 13 a nih chuanin hei a par dan pawh hi December thla pawh hianin a danglam ve a par nalh tan a ni e. Vawiin hi December ni 21 a lo ni leh ta a hei ka saron umm kumina ka neih thar ka thiannu in min rawn hnawn ka tih kha September thla a umm ka report nawk nawk a kha a ni a hei hi chuan hei ti hianin a lo par ve chho ta a a mawi em em mai a chuanin ka tihsual a awm a hei hi craft a lo nia. Craft a ni tih ka hre lova hnah rang chi phah pangngai mai mai emaw ka tia hei hetah hianin ih chi hnihin a par a ni hei hi purple tho a dal deuh a ni ta hei hi a purple hi a tak a ni hei a in an lo hi maw chuan chumi bakah chuan heti laiah hianin a sen kha a awm a nih chu chumi a sen chu craft a ni tih hre lo khan a kau hnuai emaw ka tia ka lo pawt thla daih a a sen kha rawn tel leh phei se chu nalh lutuk tur a nia maw. Hei hi vai ho craft a nia khan September ah khanin kan report nawk nawk a khatianga ka tih chhoh tak a kha a ni a hei a lo mawi leh em em tawh mai a ni tiru hei hi tianga lo par chho thei tura ka enkawl chhoh dan kha chu kha kan hmuh ang kha a ni a hei a inang lo a pahnih chi hnih a par a ni aw tihian ka ui tawp a sen lar nalh deuh kha a awm a ka pawt thla daih a nih chu.